Khawthlang tuipui hi tlabung bul mai a luang a ni a. He tuipui hi a lianin a sei hle a. Bangladesh a luang tlang niin Bay of Bengal run zuk thuin Indian Ocean ah lutin chutiang chuan he tuipui hi Kaptai Dam tuikhuah tia Bangladesh ina power a chawk luah hnar ber mai. An khua kha he khawthlang tuipui vaiina Karnaphuli an lo tih chu a ni. He tuipui hi a fim a, ngawi hmuka luang a ni a. Tun dinhmunah phei chuan a hnar lam pawh la kal ngai lo tan chuan hriat harsa khawp a ni. Chutih rual chuan tui rawn nu a, zanhnih khat ruah an sur a, tui rawn nut but tho hian sangha te hi an puang ve deuh em ni tih ngaihtuahna te awmin lendeng ho hian ti hianin Len sin te, len lian te, len pawh hi size hran hran awmin ti hian len zar ho nen lawngah chuangin a kam atanga deng tawk te, lawng hmanga deng tawk te ti hian awmin tuianpui an deng a ti hian sangha manin khaw mipui te tam takin eizawn nan leh ei hmuh nan an hmang mek a ni. Tun tum kumin 20 20. April, May ruahtui rawn tla ah khan Khawthlang tuipui pawh chu a rawn nu leh ta but mai a. Helai hian sangha te pawh rawn inlarin heng tuinu ah hian man te a nuam a, tui a rawn pun a, a rawn len hlek hian sangha te pawh man theih ni ten an sawi thin a. Chung avang chuan tuipui hmun rem lai thenkhat te chu lendeng ho hi an lun em em mai a ni. Tuna kan hmuh ang hian len len deng zing a mite pakhat chu kan hmuh ang hian hei a inchiah mek a an len vawrh luh tawh kha sangha lian tang ngei awm ngei niin hriat a ni a tihian pawng pawh han khai chhuah leh hnuh chhuah mai kha a lo rem lo va sangha te kha a chhuah hlauhthawnna te awm a lenah hian len khawn an ti a. Chungah chuan han inkhunga tang tur hian len dengtute hian thiam takin an len hi an chaih thin a ni. Tuna kan hmuang hian len deng tam tak a then kartu awm te, a then mahnia deng a ti hian inkar pah a len han vawrh te an awm a. Len sin leh tenau keng deuhin a kam te an han hrut a, tin lui kam atanga Va vawrh a, deng tawk te pawh an awm bawk a. Len lian a kua pawh a lo zauin a hrawl ngei ngei a, sangha lian manna bik han deng te pawh an awm bawk a ni. Sangha lian tuna kan man nia hriat len lian deng an ni a. Tunah hian a awm nia hriain a dengtupa hian dim takin rei tawk fang an chai a, a khawnah te lut fel nia hriain Dim takin len chu an khai chhuak ta a ni. Len hrui pawh hi hrui zen hrawl pangngai hi an hmang a, lawngah hian an thlung mai a, kuta len hrui han vah tham ang chi kha a ni lova, len lian hrawl pangngaiah chuan chu chu an lo tih thin dan a ni. Le a hnuk chho ta. Tihian a ral lehlam piah daih atanga camera a zoom a thla va lak fuh a ni a. He sangha lian hi awm ngeia rin a ni a, tlemin khua a lo tlai deuh tawh a. Tin, camera hi tripod hmanga tih a nih loh bawk avangin aw a khai chhuak ta saw e, a lian hle mai. Kan hmu ang khan tikhan a tang fuh khawp mai sangha lian pahnih helai tlabung tuipui khawthlang tuipui kan tih hmunah chuan a man ta e an van nei hle mai helai hmun hi lungpui hmun li rem tak mai niin tlabunga missionary kai kan tih opposite lam a ni a. Sawle umm e man fuh khawp mai focus a miss leh hlek hlek thin a a khai chhuak lai tak pawh kha tlem a focus a bo avangin kan han ti lang zik tluak thei lo va khi kan hmuh ang khian len lian tak maiah sangha lian vek. A te pawh khuh fuh ni sela, a kua a hrawl tawh avang hian a te ho tan chuan tanna chance a awm lo a ni. Lendeng dang ho pawh ti hian mi mahniin an vawrh a, a then te phei chu thuang hniang ten an vawrh rawn thin a. Lendeng ho in an sawi danin ti hian an hual chep ve thin a, a sangha kha hmu lo mah sela a lehlam lehlamah an vawrh khan ti hian sangha chhuak leu inchang tawnin ti hian an deng thin a ni. Ti hian vaukam hnai vaiah an han kai a, chumiah chuan sangha thlunna hrui te leh ruahmanna te han siam felin ti hianin a lian zual deuh an han man hi chuan an buaipui thin a ni. Sawi tak ang khan khua a lo tlai deuh hlek tawh a, tlemin camera ah eng tih san deuh a lo ngai a. Video quality ah noise a lo siam tam lam deuh hlek tawh bawk nen tlemin duangin a fiah ta lo deuh a ni. Len atanga la chhuakin tikhian kan hmuang khian an han thlung fel ang a, lawng a han dah mai te khi sangha thenkhat te chu an nun rei thin avang hian han per leh but ta lawng tlang zim te hniam te atanga han chhuah mai hi a awlsam thin a ni. Tunah hian tui a nu but mai a, tui lian kan han tih chu pawl pha chiah lo mah se zan hnih khat ruat la vanga tia tui nu a nih avang hian Sangha tam tak lithuk lam mi tam tak te pawh kha rawn in lar ve in an sawi thin a hetiang tui an nut hian chu chu lendeng ho hianin remchangah laiin hun dang zawng aiin lendeng te pawh hi an tam thin nghe nghe niin a lang. China kan sawi tak ang khan tuna kan hmuh pawh hi hetianga tia inrawn an ni tur a hei tunah pawh inrawn turin an han vawrh leh a. Khi an thiante deng ve dang te pawn tikhian va in en pui a khi chu a mei hmawr lamah khi an thlung a then te phei hi chu a ke pah tian a lu lamah a mui atangin an thil lut a chutiang a thlun te pawh chu awm thin a khi a mei hmawr lamah an thlung bet a. A ngiai lian niin ka hria he sangha hi a inang khawp a bual mass te kan tia mizoin a nghathem tleng kan tih phulip nei lo heng te nen pawh hian an pian phung hi a inang tlang hlawm khawp mai a khian khian man chhun ang te pawh an han inhmuh ve a hlawhtling hle mai lai hmun khat te chu. Hian mahnia dengin lem deng a tia Tlabung khawthlang tuipui ah hian mahni kawt kai leh in bul maia sangha dil nei ang hian lui lampang pana sangha a man a, hetiang anga hun hmang thin tan chuan a nuam an tiin eizawnna tan te leh chhungkaw chawhmeh bel tak mahni sangha dil ang maia tilai hmuna Chetla te pawh kan awm thin a ni. Tihian ruah rawn hmi seng seng a ruahpui tla a, nachina kan sawi tak ang khan lui kam lama deng len sin kan han ti a, heng dil sangha te dak te te a kam han tla han chang a hetianga han vawrh te pawh hi an awm a. Tui rawn lian a pawn deuh te hi chuan tlem a han thuk deuh vawrh thlen mai te har avang hian a khup pil deuh chen te a han kalin ti hian len te an va deng a ti hianin hei pawh hi a fapa ni ngei tur hian baltin khaiin a zui a ni. Hei hi kan hmu a khi baltin ah khian sangha lian ve deuh he len sin an an khuh fuh ni awm tak a ni a kam rawn tla fuh. A khawn atangin ti hian an khuh fuh a niang khi. Balṭin phenah khian a chhung a khung lovin an thlung bet tlat mai. Chiang deuh zawkin a han focus thei turah ngai ila. Umm tunah hian khawthlang tuipui, tlabung tuipui kan tih mai kama len denga sangha an hman dan kan thlir a ni. Len deng lo pawh hian kuai len hmang te, nghakuai chiah te, len zar te, len khang te hrang hrangin man a ni a. Thianghlim taka sangha man hi kan zavai atan a ni tih hriain bomb leh tur hmanga ti thin te hi heng te han en hi chuan an hnawksak zia hi chiang takin an hmuh theih a ni. Lawng hmawr a han ding chunga len vawrh hi ti thang tan lo chuan harsa an ti em em mai a, an invawrh thla nawk mai zel ni ten an sawi. Heng te pawh a pawn chinah daiin ti hian len sir an vawrh a khi kan hmuh ang khian khawthlang tuipui sangha man dan kan han tihah hian tui fim laia len khang zar te pawh a lehpekah la en kan la tum leh dawn a ni. Tui an nut but hi chuan eh khi nachina kan sawi tak ang khan hei sangha chu khi lang chiang ta e. A lian ve pangngai chu an khuh fuh ve ngei a ni khi. Baltin chhungah pawh dah loin an khai vang mai a pawn lamah. Kha tih zawng kha kan en theuh te a ni e.